ni tin isua nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu kar thar dam takamin shwai thleng le tu lalpa fakinom ro se tu kina chuan Thiltih atangin malsawmna lo thleng thin ti kan ngai thla ho le don ani heng thil zong te hi in lo shita a ti chuan ti ula malsawmin in omang Johana bung som pathum chang som pasari kan nuna thlipui lo sang thin kan thunun theilo in lai chin na thlipui te sum le pai lama thlipui te le tharau lam nuna thlipui te hian chim buain an pai thlu thin che ani ma se chung thlipui chak ber ka ra po chuan het taka ding thei turin pathian thu in akai shwai thei che ani pathianin a thu ngai thatu chau ini adu lova nun puya zoma ataka che chwa pui turin adu che ani bible chuan hedi hian min shila chuti chuan mi tin heng ka thu sia a zoma piang chu mi fing lungpui chunga in satu nen te khin turani ruwa te alo sura tui te alo liana thli te alo tle a chu mi in chu arun nam sok soka nima sela achim lova lungpui chunga rem tlat ani awangin mathaya bung sari changsom hi pali changa changsom hi panga thlipui alo tle a thil lo thleng chin pathum te hi ilo chik to ngayem ruwa alo sura chu chuan inun himna in chung kha arun denga tui chim chin lo sang zelin inun in nga na chu arun chim ta a ti chuan thli lo tle chuan inuna in hum himna kul bangkha arun soi lok buk chinani chunglam nuai lam le sir lam achanga beina itok ta chin ti na ni chu chung te chu pakhat ma ithunun thei bok heklo inuna ithunun thei mya lo thil itaksa a harsatna emo natna hu chwa te ifa ithunun thei haulo te isum le paya harsatna ito te kha intin nge ilo ma chon chin bible ithil zira piang kha atakin inun puidon mole chutia iti chuan itlungai lowanga achan chu lungpui chunga insa ini don tlat wangani lungpui chu enge ni tia kan soi chuan lungpui chu pathian thu ani a sumi chunga chuan in nga thu paule iding het don ti na ani thlipui lo shangin harsatna arun siam mai the ma se pathian thu anga inun tlat chuan inun ati che phangai lawang Johana bung som pathum chang som pasaria chuan heti hian kan hu a heng thil zong te hi in lo sheta a ti chuan ti ula malsawmin omang ti kan hu ani chung thil te isya chuan malsawm iniang ti animiak lawa ti ula malsawmin omang min ti zo kani tuna khan thlipui tle vel kara changa lo chuak ini mai theya thlipui tle iton tlang don chau po ani zok mai thei tun aya wara soipo kathiam chuang lo pathian thu ti hin rual lawa chuan inun ngat tlat ro chu in nga na rin tlak chunani ngai thatu zong te vo in ni hian kan zir ho tak ang khan lungpui chunga in satu ni cheu turin pathian thu hi he aina sa hian kan nuna ilalu deuh deuila ataka zong itum chewang u kan thungai thlak telal pan kan zatan manin som sak cheu ro se amen